lockdown lai nia khoya ma kan swak thei lova tu be ma kan tu thei lova chu wang chuan in vai in chu heti zong hian lim te bin hun mi mangang u chỉ bài vek ule vốn lâu chỉ bài lần te lâu ngay ta quay mê chỉ là cho đeo mấy lâu này reng maya kan mang sun zom zel tu ra po ngay la kan channel te min lâu clear sa ka min lâu lut sak thin tu te in zawai in chỉ bài chami ka bu ka chu tun lai shi puya wa nga chung khat leina thian tha nai vai tak tak te ni tina in mu thin in ngai ngoi te kan in hu thei lo lai ka ra hian thu oi takin omuna tangin in zawai in chi bai ka bu ka cheu kan channel min lo lut puya min lo thir sak tu te zong zong chunga ma sa in lom thu ka soya he shri leng me ka ra hian hrisel takin lo omla i taksa lo in soi zoi thala dam takai om theinan du sakna sam ber ka hlana che chi bai ule thani liam ta kha chuan kholai ate in hu ila kut in suin kanin chi baya ai ngai zo te phei chuan in kwa lop thin kha ani a ama ero chu tuna chuan shipui leng wangin in khoi rem talawa in suya in chi bai du po ni la mani in thewa kan om angai tak si wangin rem to lo ani hetia ang hun har sa le mak tak maya kan om mek lai hian i mani in luma tangin thu mang te thlak mang te in kan chi bai hlom ta ani a kan hun tong hi ama khop maya ama ero chu pathian zara kan tuar chhuak tu ra ngai la chuwang chuan krista zara kan unau te lockdown chi bai thaper kan buk ma sa cheu ani ina to malo ngai taxi a chuan ni ti da chhuak ka bo ai in ti em thin ta kha hun kan nga ta hle maya a she om han ti cham te po mai thea ama ro chu anum na zong te po ma thil tam tak kan ti thei lo ka kan ti thei pha chu ti rolin nge han in taksa in siam that na hun te po lo ni ve a chu ti am chuan ke ni po thoi takin kan tom ve mek zela Gospel Crusade, Home Crusade te kan han nei boka Home Crusade kan nei te po kan lok pui ve le a hun dang ni da kan nei ngai lo in khom na hun ang chi te pathian tol na hun ang chi te po amma kan nei thei lo kha tuna chuan na sa zokin hun alo thol ta ka chuan kan nei theya chung tiang te chu kan hun man chho da na ni a thil chi sang kan ril ru kap tu han ti thei na hun rem chang te lo ni boka shom ti lu tuk ai ma chuan anuam te po kan ti let ling phian mai February ni som ni khan pathian in fan du am tak mai grace rin lu zwali min pe a ti chuan keni nu fa kha chu lockdown sa ang kha kan nia ina khan kan om chot ania ti chuan in lockdown te curfew te anwan ni ta ka khan kan chung ten min om pui ta kan ril ro kha chuan kan nu fine kan omanga ina kan lo om ke anga ti chuan chhuak ka ten han chhuak anga ti kha ka ril ro lo om dan ania ama ro chu ke ni dan chuan mal som mate po ania anga ina mi dang hawi min om pui ta loi ya naw min han lak chok tu ten oma chung kwa in hlim takin hun kan bang theya chuwang chuan ke ni dan chuan lockdown hi shom kan ti vak lawa nuam kan ti jok pa ni he shileng kara hian kan hun man dan te chung ko tin a in ang lo mai theya I kan hun tam zok lal patan man tumila a eng zong in clear shamila kan share do mai chu chu ke ni chung kwa po he hun hi kan mang tangkai khopa chu in khom kan neya ti khanin ni danga kan ti ngai lo put in sui han tong trai te thing thia tong trai te khatiang te kan be na se me maya tin taksa in soi zoi kan wara kan chung ko tan po lok nam na satakani a chuwang chon mitin te kan cha du bok cheu chu ril ru ti thovengila athim lamzong a thlir lavin a eng lamzong in kan hun mang shamila a eng lamzong ka thlir shamila chu chuan be se na nung min pedon ani ti kha kan soi du ani lockdown lai te ani boka hun mandan hi ni tin hianin angai reng hi ani deu maya mo thil sang vak le nge mo ni kha han ti thei kha ni lawa chuwang chuan kan soi to panga tang pui chuan in ang deuh feka nga zinga ke hi chuan kan in phi fiber bor chuan zinga te kan tho ve a daga khathi bible chale tung traina hian ka da chuan chu mi nuwa chuan breakfast te kan siama chuan kan han tho nawa kan han in zo hian chuan thil tu lang ang te nge ni kan han tia
มานี่นะจูกันที่อังที่กันที่อินที่ไฟเล่ขัดยังเพื่อกันที่หน่วยเฮียนมาขันจอนินดาร์สมประคัดเล่ดาร์สมปฏิอินการเฮนดิวชั่นหุ่นที่ก็อินเสียมเทนะมาเซตุนไล่ขันจอนให้ก็ change ตานี่สมจวนดาร์สมปฏิเดลรีขันจวนlunch touring ก็อินบวชเสียรองบอลที่กันชนะจวนดาร์นี่บอลเวลที่กันจวนที่กันทันจวนจุดมินูจวนว่าแต่ลุมโฉเอ็มตุนไล่จูให้ว่าลุมาจูบางจวนนี่ปนลำปังเพยจูสเอ็มนี่ขัดยังข้านี่อินช่วงปอลุมาจูมีอันนี้ฟังจวนจูหันนูไตลำปังเพยจวนที่ที่อดีวักเลยเทแล้ววันนี้เช่นแต่ตอนเพยจวนหมดแต่ปอตัวอย่างจูมั่วก็มีนี่ฟังกันจูคนจวนเชียนเต้เนี่ยที่กันเปียนังนี่ลำละอินโลพันไลเตะเราเนี่ยจะเกี่ยวลำปังหุ่นเตะเราเนี่ยเวทถ้าว่าฟังคันก็ยังคันนี่เราเป็นหัวซาปะทิลเชงก็มันนี่เตะรูปทิลเชงที่กันหันเชียร์เวทจวนที่โจลจูดูที่ตัวเรามาที่ยังคันไตแล้วมาเราเนี่ยแต่ทิ้งปุ๋ยที่กันอินาที่จวนจันดาร์สรีที่เราเนี่ยจวนจันลำปังจอตัวเตะบาเซเราว่าอย่างที่คันรงที่กันบอลเลยจวนสมัยจวนนี่ช่วงอินคอมเตเราหัวหน้าช่วงอินคอมที่กันหันเลยจวนดาร์เรียดเลี้ยจันเวดาร์ก็อินการะที่กันโจเตกันหันเลยจวนสมัยนู้จวนดูเขากันที่ทีวีที่กันนะเลขาที่กันเสียระจ้างเลยก็รันเบทเทนเจ้าจ้างเลยวิดีโอเตมาตูนไลฟ์เพจสุดเฉียดตัวที่ตั้มเตะไม่เนี่ยกรุ๊ปอมเพจวันมั่วกรุ๊ปอาหารก็มันนี่ทูไงช่างนมโหลเดี๋ยวทูไงช่างนมเดี๋ยวจู่นี่แต่อันนี้เละเวเต้นรันเดียที่อังคันเฉียดตัวที่ตั้มไม่นี่จู่ตูนไล่กันหุ่นมันดานจะมีละฝ่ายจอนินตัวมาเราเลี้ยงเทแต่เราเละข้างเขาจู่เฮ้ทิลสุกนั้นดอร์เมตสุกนั้นเตะการ์เปตสุกนั้นเตะเซ็นเตอร์การ์เปตสุกนั้นเตะหม้อก็แต่อังคานี่ดังเริ่มเวลเล่มเหล่าเตียงเตะข้าอังคาอินช่วงตีไฟตักนั้นคานหุ่นที่เริ่มจางเอ็มไม่อัชตักกันนี่นังนี่พออินเป็นจังไก่กันเรื่องตั้งสุรการินล็อกดาวน์อันพวงทุตากันได้เชียดไงเหล่าต้นไงเหล่าเตนี่วางอินดันเทียมาฮาร์เลียตีรักจวนก็เตียขัดยาอินหันตาหันโอลตากาจวนตีตูมอริรัวโลลังฮะเมื่อตอนพี่จวนอินซุงเซกเรกหันคอยเตะโลลังเลียนะแต่จวนจูลังอังเตกันตีเวบราอาคาโตกินโฟนเตปกันบีปกะสุงงาจวนทุโพช่างเตะเรามาเบ่งวาทับตักเตะอาชินาจวนนุยจะทับตักเตะปอมปกะแต่จวนหุ่นเตะหันมังเฉาเวอะจวนหุ่นเราก็เจล่าเราเรียดตากาชวนอินadjustก็เลยadjustที่อันเฉาเวเซล่ะนัทโหเตปตาโตเตอินนิขัตตาทิลตั้มตักติลวินเต็มเตอินอันถกเฉาวะส่วนนักละกาชวนหันมุดซาลเดวซอยเดวเล็กหันนี่เตปอมาส่วนจันละมาห้องครูเซดเคลียร์ตัวไอ้ทักตัวชัดตักพกหลอกทักเล่นก็เชียอาจุงเตปจุจันตินก็เราเคลียร์เวลุเล่นก็เชียตินติฮันคุณเราก็เจล่าหูตูเตะช่วยตูเตะเริ่มรวดน่าเฟลตักไก่ช่วยน่าเฟลตักน้อยสักเมฆทายชิงเลยหุ่นเตะเราออกมาอย่างส่วนพูดตักินเบกเนี่ยหลานชอบเวลอบปะส่วนดอร์คนนี้เตะแล้วนี่เลยอินซุงเสกเรกมาหมดเตะกันหันลำกว่าละอย่างส่วนพวกอินนี้ทั้งอินตัดทำลวินมาหมอตกเตะกันในเวเซ่ละหลอมเล่นก็เชียทายชิงหันในเดียวนี่เตะจวนกันหันปวดมาแทนสะฮกรูปเตะกันหันอินโพสเสียกะอย่างส่วนลุเล่อินก็เชียหุ่นคิดตักอังลังการะยันทิลตั้มตักซิร์ชวตูร์อมินก็เชียข้อสักเรลฟิลจุงซางเตะหุ่นมันดานะเตะดินทุโออินนะอภัยหมดเลยอินก็เชียจุกันซิร์ชวกนี่อินก็เชียบกะดินบักะชุงขัดนายไว้เชนอมเตอินบังไงอินนะอาโลเลียนินก็เชียชุงเตจุเฮล็อกดาวน์ชุงเฮียนหุ่นฮาร์สตักอังลังการะเฮียนท
thil lom om tak thil lok thak tak thleng nin ka sia du ai sang zong nei lockdown an nia chung kwa in kan han om ta a school kal te pon kal talova na thoka chuak te pon chuak talova chu te ani wang chuan jing cho kan ei hawa chon thing pui kan in hawa tlai a cho kan ei ho le a ama phei chuan in chon thing pui te kha chu a thei lo shim shim ta a jing an ho pangin school an kala no te nen te phei chuan jing cho te po ei ho lo chang tam tak kan nei ta ni kan pa hi chuak chi nia tlai cho te po ei ho lo chang a om ta ma se lockdown a chuan ti khan kan ti ho der de la thil kha lo tui ma em maya tui nai te tui nai lu tuk lem lo te po kha a hlu ve kan nei a chan juni danga ol sam taka kan nei thei kha tuna chuan ol sam taka nei thei ani tak lawa hian engkim mai kha a hlu a tuya ke ni chung phei chu lockdown ma dei to a mum ku sa kha kan ni box sia chuwang chuan lockdown zo a phei chuan kan mum bel na sadon hian ka ring khop maya exercise lang lama te po ma kan son be aw nga yanga kan no fum em na thil ani le nga la chuwang chuan tran na tur hei challenge om ha rengot maya lockdown hi weight lam panga chuan in kan that pui vak don lovin ka sia kan thil e tui sia cho ei hi chu a tui khop mai eng lai po hianin tin ni e kwa te lo lum chowa ei te lo tuya cho me lem lo po hianin hei lockdown lai chu tu po in kan cho me nei lo te lei thei lo te kan in sup ani a mai ro cho pathian zara vo in ni thlengin ei tur kan neya pathian zara liao kan ei in a piang hi tui kan ti a lom thu kan soi zel boka ni tinin ei tur min pe vo in ni thlengin chung ei tur min pe ka chung ei em in hei kan la thau ken kung ani hi mo hei ban te hi en ula thakho ania so vai nang ni po tui de win in ei tur engkim ka patian he na lom thu soi chungin ngani in lo ngei ve em ang in zawai in choi tui ve vek ule pathian hoi na zara kan choi he tui thina tifin han pai te po in nge moin pai le ti en sak ngai de uchi te kha kan nia tu na lockdown na ele inte duang diak kin om to lova chu ti chung po in tui ti takin kan lei theya hello e shileng awanga ril ru she om so ei tui lo pha nan mang te ka chung ko tam taka kan lo om mai theya ma se khatiang lam pang khani lovin kan ril ru kha ti thoveng shamila cho te khatui takin eila puar takin ei tumila ril ru ha nan le ril ru nat nan mang lovin cho ei tui lo pha nan te khan mang lovin tam thei ang ber kha kan thei ang atam kha cho kha ei tum phot mai la kan ril ru ti ha nan mang lovila chuwang chuanin tui taka cho in ei thei nan khanin du sakna kan hlan bok cheu na ni wangin do angin ei tur te chophe te thlai te ni danga kan hu thin ang hulo mai la kan hu chun ang te lungoi takin ngai lu takin kan ei zela tui takin ke ei zela ke alom om lein ka sia a lockdown chung hian min hu ang hian ka wei thi ka los lowin ka ring lungoi takin tui takin ke ei zel the ni mangai min sia ti re rang ka chakhyang lim nan me kan mun ser nan mit ti ka ril ru a hianin gel tang te hi ka khongai thare me a chan chuan chan bo hi lo shom ton le mai chu bang chuan gel tan hi lo le tur ani hi ti ka ngai to ani ti chuanin chu ba ka chuanin indo hi a chaw om lo ka ti a tun hei virus awanga ina tia kan hanin khung hnuah phei hian chuan tuma va hmu ngam lo le khatiang lo ni ta ka khanin he a hlo om dan tur anom lo dan tur kha e kan han sithiama kan chat ve chuna indo te kan la ma chon lem lo boka ti meyang a mai ro chu a chaw om lo ani e chu ti rualin tu na hen ko vel pumin thil pakhat kan do rona virus ani a kan sia a chuwang chuan hei ina pokan om thapani a
invent dan tu re ro chu kan sia he ta tanga dam theina te zalen theina te film theina te mi thiam ten an ron soi thina do sakin kan in thrila whatsapp ate kan in thona te khan chung te lo trian tha te a group ang zong te po in ka tiang khan kan in thona kan in do sak em ya om sia chu mani chu dam khan om sia om lo mi den kai tho khan om sia om lo ani chu wang son mi song song kan hi manga ya chu wanga in do sak po chu kan ni ome khatia ang cha khan nghe ni van ram kan kai kan hlau le hlau lo hi he ta hian ka ril ruwa hian ron oma indu sak tlang ve kila van ram kai te hi lali swan he na kal hi a tu po hian indu sak em mai la tu na nau pang te kusil dan thaber mai kan han in zertir thleng hian nau pang ho teng te po hi sil la chung kwa kha midang kan va veng man lo ani poin mani chung kwa kha heti konga hian van ram kal lo hlau hian chung kwa hi veng ira in veng ton thela chuang kan vai in van ram hian kan kim ni mai tur te hi ti hi ka ngai to thina ni chuta chuan kan zawa in mo purna kan neya tong try ani emo thu soi konga emo chung kwa kan in do sak em hi anga in ka sha ani kan in tran pui theya kan in tong try pui anga khatiang khan te pato pin ma kan la theya chumi rwal chuan tu na po hian kan thil do kan keima ani ena kan ti theilo machine ten mi thiam tak te po ina anga ina an share lo adam doi tu te an ron hu chuak mai do na han ti ani ma se ala rei de wang ti ani zela chubi ani la ya ka re ruwa om chu o mi thiam te sarkar shwai tu te ram shwai tu ko vela mi ro pui tak te hian an ma ni ai ro pui scientist te ai po ro pui pathian hi omani ti han pom ngam se ke ni chu athil siam te mai kan ni ti in pathian ro pui na hi han puang ngam se lang han pom ngam se chon pathian hi avalom don mange in thei lavani kan thei lavani ti hi pom mai se lang in ti te hi ka ngai to ve thi ni mo ke mi mol ri ruwa chuan chu wang chuan pathian hi chou chi ani lova kan ai ro pui engkim ti thei min siam tu ko vel po siam tu pathian hi omani ti share se ti hi ka ri ru no om ve vung thina so ka trong try bok thina ni pathian an mu theina tur te he hun har sa le an ti thei mia lo thil an ma chon an bai em ka ra hian tu amani mi ro pui thil ti thei omani ti hi share angai to a chu an mu theina tur chuan nang le ke hian kan trong try sak anga ya ram ko vela ram shwai tu mi ro pui tak tina an puan chuan atar mai do na chu vai ni hnunga chuan me zong sungina lali so krista hi an lo sha theina turin lal ani pathian ani thilati thei ani engkim chunga ro re tu ani ti an sha theina tur hian I tang te ang u I tong try te ang u ti kha nge ni ka re ro om mani a karon som bok cheu a tin chu ti lai chuan he ti hian ke ni hian in lockdown in a omin shom lo ti ve ma ilang in tu te ma chu an lo mani in shithiam me in ka ringa ran sa te mo chung leng sa fa te tuin hwai lam pangami te lom takin tu na hian an dam lai ni te an chen ve me thunga chu wang chuan an zalen na ni hi alo thleng ve ta ani mai lo mo pathian hian a hmangaya ama faktu te zirtir ngai mi alo an omdan ang faktu te an ni awang hian pathian hian chan si apeve ani lo mo chu wang chuan ka ngai to ana chuan kalom pui ani kengi atm po kan ni lo shom khovele ro chu a shom lai hian atire thei ve tu te ina kan in khung lai hian ani chu zalen takin twalan lo chai ve ani hunri lo te chung po ani mai theya engchen nge la ni dong kan cheu lo ma se eng bon se kan ti dang lam thei lo wa chuan ke chuan kalom pui em ani thil siam dang te hi hei jing lama te amo tlai te po sava te an lo thoka he kan in bula te po an ron chiar ve no meya katia ang ri sha teng te khan nuam em me ni zoram lama phesan in sha chu ka renga ni mo zo wang chan arong pui ka ti ani thil tam tak ka re ro oma ma se tu na ron soi non le du chu ho I tong try ila kovela me ro pui tak te pathian ai po athil ti thei zo khia la in ngai te po an om theye chung ang mi te le kan na thok tu te ke ni te mi zong ta na thok tu aku la tai na thok tu te kan
nghe đi medical lampanga mi te force te rural tu te ram swai tu te tan hian la sat takin hi tong triang o thei pa to pin pathian chan puina te awila fin na te di sakila chutiang chuan mani om na mun chaba an tan hian i lo tong trai viang o ti te kha kan som do a kare ruwa chung chung alo oma thil tam tak soi tur oma se kha ka tok mi hian ko shanin piak in te akhara chumi nuwa i lockdown te sarkarin an puang le a tin curfew te an ni chhun zom le a mani ina ti hian chhung kwa in kan om tlang thewa he hun hi lok taka kan man apoi mo tak zeta ke ni chhung kwa po hian lok thak kan ti hle maya pathian thu kan ngai thak tam pha pathian thu kan soi tam pha chu in khom te kan nei tam pha em maya tin home crusade kan ngai thak angin pathian mangai na ti te kan ngai tha khanga khan ke mani chung kwa kan u naw te chaw ni lovin kan then om khoveng te kan mangai tel tur ni ti apoi mo em maya chu wang chon mi te mangai na nun te kan char chuak na se em maya tin ke mani hi pathian in ni tura kan in siam hi apoi mo em boka chu pathian in ni tur chuanin bible kan chhia hne mangai ni kha bible pathian thu hi kan thin lunga a chuan kan nuna a tlat chuan pathian in kan ni mai don ani chu apoi mo em maya tong trai le bible chiar hi kan nun ti chak tu ani chu wang chuanin ke pon na satakin he tong trai chung changa te bible chiar chung changa te hian ma ka son pha em maya bible kan chiar tam nge chuanin pathian in kan ni angin pathian thu kha kan nuna na satakin alo thenga chu pathian aron luta kan nuna khata tang khanin kan nun te kai hruai na lo oma pathian in kan ni na angin pathian in chu athiang hrim tur ani chu wang chuan ke mani theu po kan thiang hrim tur ani ti kha kan soi du atin ko shan ten chung in khom na tur felfai tak bible chang te aron da chuaka khang te kha chung tina chung in khom te kan manga bible chang chiar tur te nen chung kwa in tiang khanin chung in khom kan manga lok thak em maya ke ni chung kwa po hen hlom tam tak kan charani chu wang chuan mi te ta na mal som na ni theu thei tur khanin ke ma ni theu po kha in buat seila ram sang lockdown lai kan rambi ka home crusade le crusade zon huwa po pathian thu thatak tak ngai thak tur om reng te hi a hlu le in ka sha a shilenga wangin kan nun te kan hun te mu mal lova kan chi ai ma em a sutiang lai ka ra kan mamo tak pathian thu ngai thak tur khir tur mi zong zong ina kan thir thei tura tv a te ti chwani chin hi alomom le in ka sha ke pin ka lo thlir ve ringa alomom a hlok thak boka a chin chhia thlak le in ka she boka ni hundang ang lo takin bia kina le a chevela ni lovin mani in luma nge chung kwa te mi malte in fia fel takin pathian thu kan ngai tha a in tin deuh tho changin pathian fakna thom shat te kha a hluwa ro pui tak zatin ka shia ni chuan chumi pia lama chuan kalo ngai pui mo em he shileng kara hian thu o inna kan ngai pui mo ber ani a chu ka ri ruwa lian em a shileng a zo nuwa po hian kan ni tin nuna kan che chhuana khoi muna po thu oi mai zelila thu kan oi mai hi pathian thu kan oi na ni ti shezui zel bokila ti kha ka ri ruwa lian em a chu ba ka chuan kan ni tin mamo kan ei khop pathian in min pe a tun huna po hun har sa takara po kan dona piang te lung oi taka kan don ang hian dong chun zom zelila a hlut na te pathian mal som na kan don chiar thiam dan te zir chho zelila ti hi karir walian em ani hun danglam tak mai kan man me ka hian pathian ro pui sia le pathian chung nun zia alangin ka shia a khovel thiam na le fin na te ina eng tikong ma chel rual lovin pathian hi oma ataka nungani ti hi alang chiang in ka shia a pathian ro pui sia aron lang ni in ka shia chu chiang takin he kan hun har sa to la ya hian movie engage shia a tin thil siam ten an zalen hun an ka klel takin an thlir ani ti bible kan huang khan nung cha te khovel mun danga po ramchang shanga zalenin tuipui mi te thok chi te khomwala mi te an zalen hun an ron mang ve hero pui ka tia
ke po mania chuan kalau mutui lu tuk thin nge ka shelova sava thomna sa tak maya kan thang har lol me ro puidang dai ka tia pathian thil siang ten I lim takanung tlang tur in tinalova in tlang tur kan ni lain mishing ten kan nek chep na sajiate zalen an mamo ve ziate duat an mamo ve ziate hi I heng thil siam te tanghian da lo langin ka shevea chuwang chuan thil siam te zalen na I anron nei ve hi aro pui ka tia hlu ka tia he tilingai hlu tom ka ti em ani chuan chung zong zong chunga chuan ni china kan soi tak ang khan he virus awanga kan tor mek na kan buai mek na a hian lautur dik tak khi kan lau lawang ti hil om em in ka sia ni kan lau khop me he virus hi ma se heng ayala pui zok le heng zong zong chunga thu nei tu pathian ni kan thei ngilang ti hil om em hi sia chwa pha thei nge ila aya hemi phe na mi hi pathian nung pathian ro pui kan nei ani ti hi sia chwa thei nge ila ni kha kan soi tuna kan thil ton mek rap thak le mak tak mai hi kan dam chung kan tongang ti po kan rin ngai lo thil ni in ka sia I chuti ro le ro chuan kan han ton ta ka chuan in mi dam tak kan chian te chen ka te phe chuan hi lo liama indo pui pathum na te po an ti hiala ani na san te po amin ka sia tuna kan buan mek virus hi mitlong in a mu thei box si lova lens mang te le nge mu khol le en len na mang te ba ka mu thei ani lo ani swal ne hian in an na chen po ania tharau thiang hlim tarmit ne na I tharau mit meng tak ne na kan en lo chuan swal te po hi mu thei lo tam tak tha ang lang hi atam em ani ti te ka ri ru hana ron oma chunga chuan chu thil kan buan me kan mu thei box si lo mi thiam te po ina enge ani an la zir chop mek ati dam na om box si lo chu engtin nge kan dowang I ti kha mi tinin kan ri ruwa kan ngai to mekin ka ringa I chuta he internet te kan han honga social media te le hun sang thil sang I chan chin chi sang a chen chu oi om ma se dot lo ni si ang te kan han sia ra sung chua min ti chi ai box sia I khang ba ka khanin I nge chi ai na tur thil tam tak ri ru nuam lo thil te ri ru nuam lo thil om ani enginan ke te phe chunau sen kol kan ni a I ri ru hi anuam lo tu em ya chunga tak chuan he kan thil buan hi ti sa silai te I nge nuclear weapon te a do thei ani box si lo wang hian the in do na hi arau hian ka shelo tuka tharau in do na ni hian ke chuan ka she ani chuwang chuanin he thil kan ngam theina tur kan do le theina tur mo he thil laka kan him theina tur chu tharau ra mangin alo ni dei maya chu chu ma sapera chuan thu oina ani ta a bible a chuan beram pathau ain beram nge thu oina ti kha ani a thu oina mangin tu na han kan do me kani lockdown curfew ni a I thu oilo tan chuan khashi kha kai ola hun tam taka min thuan oilo wanga an kai khoven hun sang india ra ma tenge po kan hu ani chu chu apakhat na lo ni photsela tin in sum theina I engki ma kan in sum lo ngai ta pon chwa chak zok po in sum ngaya I enge lam nai te kan mu chak viau po kan in sum ngaya tin kan eile in thil tam tak ni danga I enge ngai kan lo nei chi ang te I omreng tura kan ngai chi la ka te po khan in sum ngai ta a rui thei thil kan han ti hei ku wa me zial adam doi te zu te po eng thi chi sang aniang I khatiang ang la ka te po khan I mitam tak ta chuan in sum ngai ta ani kan du kan ban phak mai om thin te kha alo om tak si lawa chuan in sum taka in ren taka tu na hen kan om ngai bok ta a in sum theina kan do ngai tin apathum na chuan teriru han lo om ve mai china he thil enge man ro a kan do thei ni si lawa hi ado nan hianin chu I thu oina in sum theina tin poimo em kan soilar em chu faina ani ta ni kut silangai mo kut silangaya kan kut kan silanga fai takin second som ni nge ani bok ta thu oi angai te ta bok ani khata khan vasil phol khan ahim chuang lawa relo te vasil ringot a tui ringot vasil po him lo sa bon nen nge
second som ni tal sil tur ani ta a chu ta chuan do thei lo tan chuan a har sa ema I do thei kha ngai second som ni that takin silan steps te he kan hretlang pui ta khatiang te kha lo ni a chuwang chuan fai hi pathian an na lo ni a bible ne lo in ema he I curfew a zo a he lockdown a zo a he nat na shiki kan do ne ani chuan I mason na tur hi kan nei sa shim mai ani chuwang chuan thil zil chhuaro pui takhi mitirin kan nei donin ka sha sumi pia lama chuan Christian te tan phei chuan he thil hi he in do na hi tharau in do na thu oi na te in sum the na te do the na te le fai na mang te a do the ani awangin I ring tu Christian te in zir ti na chuan khang kha lo bet vek to ani har sa eng tin nge kan ti kan rin na khan kan lo het vak lo nge ama khan khang zong ring tu ti tur zinga tel vek si ka kan lo ti thin lo ani ang ti te kha ka ri ruwa chuan oma chu chung tharau ra ni dan chuan a har lo ani ama I ro chu tu na hian khang kha I kan lo practice thin lo awangin har sa kan ti a ma se hemi zo chuan a har to lowang kan in sum thei to anga I thu kan oyanga I sarkar thu oi te kha khang kha ring tu ti tur alo ni zela local task force te pon thu an ron so in thu oi khang kha an thu ka kan oi ngai zel ta ani chuwang chuan I thu oi na te in sum the na te do the na te fai na te mangin he in do na hi kan ne the ani ti te hi kan lu na om na sal tu ka chuwang chuan tharau ra nei ko nga te po I he I curfew hi he lockdown hi I ma kan son pui donin he kan nat na shik do hi ma kan son pui donin ka sha a chu I ka testimony coronavirus free lo lenga hian thu cha tlem kan soi ve du chu kut sil fai ani a tin mask avu adan tur avu te tin glove abun dan tur abun te tin ha chiao te khu te khang kha ani dan tura kan ti kha apoi mo em maya tin apani na chuanin tongtrai ni a kan hla a po tongtrain chaklo apui thin zan chhuna achantir thin ti te ni a kan tongtrain kan chaklo na zong ala kyang thin ani chuwang chuan tongtrai khalo ngai poi mo ila ipin dan ilu donin I chwa donin I tongtrai ngai em kha poi mo em ema kan hla te po ngun takin min lo ngai thak sak le anga khang khan na satakin kan har sat na ata min pui don ani tin apathum na chuanin thu oi apoi mo em ema kan sarkar le kan local task force te kan mithiam te ina ti turanga min ti kha thatta ka kan zom kha apoi mo a thu lo oi zelila khang khan kan thu oi na khanin min chan him don ani ti kha sharengila pathian kan lama atang zelang ti ring thlatila tin atop dera chuanin kan channel min lo subscribe saka min lo like tu te zong chunga khan thin lung takin lom thu ka soya lo damla lo hrisel thala lo in enkol thazel ati kha kadu ani in zawain bye bye vek ule kan lockdown ti te in hun lu tak seng in min lo ngai tlak saka in chuwa kan lom hle mai mani mun chewa kan theyang to chung chai na haram le nam tan nei zelila pathian in min veng in min ong pui ton chewa kan zawain thu oi vekila kan kut ti kha that takin silila fai takin chuan tongtrai kha theng hil lo bokilangin in vai in lo him ula pathian in veng zel se uro se bye bye ule he shileng la ka hian kan him zel the na turin chung kwa mi mal tongtrai fan nila kan soi le kan ngai thak fo wangin kan lo him zel the na turin kan kut te sil zelila ti tura min ti apiang te thu oi takin iti zel phot mayang a to ber na tan chuan ni china kan soi sarkar le mani local task force te thu oi pia lama khan in ren jem hi kan zir chu a thatle in ka sha I chang chuan mi puite hi kan phun chia dewe moni chu te kan tia a thul chuan I tun a kan din hun hi hun har sa ani a din hun pa ngai ani lova keima ani chaw ni lovin khovel pumin he chileng hi kan boi pui ani chungkara chuan ni danga kan ang thin te kan lo ni pon I phun lovila ni danga kan in thin te ni danga kan dan ang thin te kan lo ni pon hun har sa le hun enge ne hun pa ngai ang kha ni lo wangin keima ani na adjust the sham hi a trolin ka sha phun chiar lovila midang te ti boi lo the ang pera om kha I tum tlangila tin chuba kha chuan kan nei ang te kha I
ren thia mila i mamo hi kan nga hlom khop mai hian ka sha i aboi pui tu te hei local task force den boi pui ber ta heng ho la ka hian in thashun omni ka te china phur takin i anni chuan an ti ani ama ero chu khang ho te po kha ti boi lo the ang ber te hianin om tum ta ila a thu chuanin chawhlang te po kan ring mai ang chu i in do ang deu kan nia a thu chuan i khatiang ang khanin kan nei ang te po ren zo ka i eya ren zo ka man te kha zir ta ila in ren chem te po kan zir chwa kang ti kha ka ri ruai han oma chumi pia lama chuan ke ma ni thewin ti thei kan ne ni i sarkar le midang te ring mai lovin ke ma ni in chung e ate po kan ti thei tu thil tam taka om ta khang ang zong te khan ma son tumila entina ni kan pa hi chuak chi ani ta i no sen te kan ko lawang ril ru nuam lo thin ani chuwang chuan aron ho hian in hnuai bathroom a kan in bual na thin pon ni lo ma se khata khan a chwa miau si chuan local task force thila te sarkar thila ten han chwa ka lo thei lovin khatianga a chwa miau kha chuan in hnuai bathroom a khan rem lewin kan in bual tira mundanga kalma in a thom no sangin kan sup veka chuan a phei khok te a kong shen te chenin i disinfectant in kan spray a nisa te kan thota a war min ti mai the amaro chu ti lo ai chuan ti kha thazok in ka sha ke chuan chu tiang ang chu ani ti chuan khatianga kan lo ti chuan kan him nge ani ti kha sha ila ama ero chu mi pia lama chuan kan sia jeng tu chu khang zong khati fek mai ila him na tak hi om chuang lawani him na tak chula li swa krista chaw a oma wangin i swa krista thi senthil ti theina hian I in hung rengang u I tong trai rengang u bang lovin tong trai hi I tiang u I thla lawang u chu kan him na tur kan ram him na tur kan nam dam na tur le khovel pui him na tur ani midang te po musit lovin enge tong trai sak kan the ang te ke ma ni chaw ni lo I india ram midang te khovel mi te po hi tong trai pui na chang te po sha ila I kan zawa in pathian fa te kan ni te ka shenon le ta ila midang te diriam pa ni lovin midang te mangai chungin he nat na hi itwa thlang u chuanin pathian chakna ringin kan do ne em ang ti kha kan soi du ani kalome